Chibai levi kule tuntuma chuan kumsang ni som paruk movie chuak American fantasy horror film The Curse of Sleeping Beauty kan thlir ho dawn ani. Tom chu thaler mun ni satak hnuaya chuan kelongin akala khum killi nei abulvela manlai milimin a hual vek hi a mufu hlola khuma pan nai chuan nula mel thatak lo muhil reng chu mu a chu nula chu fok tumin an kun niama ma se taksa chu na tawaka amu manga tanga athan har ma chuan thilmak tak tak a mu a apin dan chung banga chuan chu nula lemzia atar chu kan mu theya alarm ria chuan thope lowin mut zui le atuma chumini chuan tom chuan milim danga ziak le a thian pa nei thana chuan party a kalpuya soma mase tom chuan a lo hniala tom chuan therapist panin chutiang mu manga nei piang chuan mai mi zial ang mai na om thin thu asoya ale khabu chhiar pakhata chuan mai mi zialan om chuan an om zona ramhuai a thut wang ni in ein ziaka therapist chuan thian kom tama midang zinga chitla tam turin alo shil thungani ma se a sha du zong ani hau lo thung punlama lemzia ka thutlai chona pya lo ka tangin thom sia a ma se kol dong chun zomin lower pakhatin aron bia a apate a Clive tun nai maya boral chuan tomatan chuan ro alo nu chia renga tom chuan Clive chu ashangai lawa ma se ina mu chuan amu manga amu thin nge in khani ti a chuaka Clive ruang chu in bul nai luya chuan an charani ina let le nuin documents bel chu a en fela apate an atana le kha lo nu chia chu mu fuwa le kha chuan tomapi chuan tom le Clive chu in mungai lo turin alo dang tlat ti ein ziaka chu mai ba ka an chung ko a mi pa te chuan an chian keng tel zel ti ein ziak bok tom chuan apartment chu chwa sanin in mun Kaiser Gardens ti cho pan le ta a lekha khan an thla tu te thisen kai ani wangin chu in chunga mun tin chu adu anga ati kwal vek thei thole basement noya pindan ruk om cho lu thian lo thuin ziaka chan neya khar khipani in chu tom chuan a thlenga ma se cha bia nei lo wang chuan a rukin aluta achunga en kwal chuan man lai milim tam tak amu a ruangam pakhatin toma chu zui zelani in noya chukin tuili kamu a ma se chunglama kongkari shat wang chuan atlan chhole ngala nula Linda ti mingpu chu mu in ani chuan chuin cha bi chu toma pe a Lindai chuan lekha chu chhiar dila ma se toma chuan a chhiar du chana zo chuan man mo takin Lindai chu chuak ta daya toma chuan muthila tuma amu manga chuan a mei che mu thin bok chu am mule a ma se ram noya alo mu to thung toma chu kun hyamin nula chala a fopa chu nula chu lo harta ne an pani chuan an suang to na anom dun ve ve ti anin shetona ma se chu nula chuan atakrama po anom na a in nei wanga lo thang har the ni thosoya aming chu Rosi ani thosoin afo hun ngakin alamuthil reng tho toma chu shila Rosi chuan toma chu afopa toma chu thlan tla phungin a thanghara achi thei haulo achunga chuan thil nung maktak hi aron wak chawa ma se toma chu thanghar le in jing alo ni to a chumini chuan in chu tom chuan endiktirin siam that ngai tam tak om tho shila toma chuan a endik tu chu achunga omlai takin makti na riaw nei le nei lo zota chuta a endik tu chuan kumkalta chung khan mitam tak chin shat lawan bo thule chuina chuan an zon thin thote ma se mon ni ngai lo thote chu asoya chuin churin hlel ani zia wanga a shal naman po asan theilo arin thote soya chumai baka basement a chuan an mu thei chin bak thilin phum ro om thote soya toma chuan endik tumina chuka light chu a eng theilawa dar thlang ma a shiaw ang tak lian ve tak he mu a toma chu chuakin chumi khochan chin chin chana huna chuan chuin chungchang chu azot ta a tom chu file pakhatan lo pe a athil chhiar chu alom zong ani lem lo a om chung chu na thutin chhuata chuan atlu thlat topa chumi zan chuan toma chuan Linda mu in apate in achang chu rikota ain zia lu thin ma atang dei to a an chung ko ta ni thu amu chuak te shila anei tu ma sabernia an chin chia chu kumsang khajaria somsari paruk khan ni in anei tu ming chu Jacob Kaiser ani thu soin Linda chu thildang sha ta neem ti in azot tela Linda chuan makti takin lekha akut ziak ne na ain an thu soya chu mai ba ka chu ina chuan a unau pa boral thole kumza somne panga chungin mi somnga pathum lai an boral thua soitela Linda chuan chu in chu asang ani ringin toma chu ina thil thleng zon chua atum thu ashila ama nen chuan inzom na nei chuan toma chuan mo aphur tur thu ashil tela tom chu na thutin ni khwa shemanglawa Lindai chuan chanpui tu kowatin toma chu doctor ne na ashwaya na chok na pe a amu manga Rosi mu in toma chu ama chu azalen tu turani tholo shila toma chuan thil ti theina chak tak anei ti
ramhuai ni na thup chuan a hria a Rosie chu toma khovela wak vai ni in Rosie chunga an chia chu hli ani ma chu atlan chia ta ngai ni tomati chung ko thisen in thla chong zel chuan Rosie chu kai tho thein kongka zungzung an hong the ani Rosie chuan toma chu har turin ti a athang har ngal bok mase Kaiser Garden a chuan alo om le der to a Lindai chu lokalin eitora ron ken saka thil khen dan te chu Lindai chuan a shilfia a chuin chungchang a chuina ti chu entira a unau pa luka azon mo puya be sei tho shil tel bok Lindai chuan chuin wang chuan toma thla tu ti zongzong an boral tho shila toma chuan an chung ko chunga an chia chu hli dan kong a oma ringa lekha chu Lindai entira du wangin basement an chuka pathian biak na ni om tak lo om chu Lindai ko muwa shiaulian tak chu akuta chhun palin chu mun chu awa khoya chu vele aronin hong tamaya chu pindan chunga chuan toma chuan lekhabu pakhat mu in laherna le me akoma lo chuanga Lindai chuan lekhabu chu honga chumi chunga thuziak chu kaifa le khathona kutziak nen aloin ang chia chia ni thom sha in chuan tuma ma se thil nung mak tak takin hualin in chunga an zuilota pindan danga lut le in milim an lo om chawa thil nung ho chu chung kara chuan an bironi in atang chuan le khabu pom chungin an tlan chuak thei shama ma se tom chuan kar cha bia lo thlau bo de ya chuti lai chuan kar hi an ma aron ding thuta an lut ta ngalani tom chuan Richard chu muveta Richard chuan chuin chanchin chu Lindai in asoizia wangin to ve re reng atum he lonia ama chu ramhuai lampanga mithiamani bok Lindai in an pana chuta chuan Lindai chuan ramhuai in chunga atha ala khau chu entira Richard chuan chung ho chu jeans anni thu soin thil nung mai almanga siam anni in fel take mo swal take mon ni theya nunna nei lo bungrua an chen chil thei thu te chu asoya toma chuan chu ina thil thleng chu shat lo tam taka nei ni ina sha a toma chu dam lo tranin anni chuan in hlat taka om chuan a thi mai an ring ta ni tom chuan le khabu chu chiara in ni lovin Rosie nen zok chuan inga muin zomna nei ti ashita a achan chu amumanga khan mu hil zia in chuin chu aminga awom nuwa chaw athang harani Rosie chuan na taksa chu chuin chunga chuan om thu toma chu lo shil to a chuin chung an la kalpolo om chun chu basement chaw chu ni toma chuan ramhuai ni na in thup asoi lang to ti soi chuan Richard chuan Jordan rama azin trumin chu tiang chu lo shito ti soya toma chuan Rosie taksa kai tho chuan an chia chu hli theringa lekhabua thuin ziak dang zong chu tong le ngai wangin Richard chuan Lindai bial palhui Daniel chuan a le theringa Lindai chuan phurlo takin Daniel bula chuan tom le Richard chu shwain Daniel chuan lekhabu chu lo ena thuin ziak om zisha tum chuan a scan ngala atuk zinga chuan in en diktu khalo kal le in toma zonga milim danglam tak mu in en chian tumin apan naya ma sia rap ema wangin pindan pakhata atlan luta ain chui nok noka khum noya luta chuta chuan ramhuai ni na in thup chuan alo beita ni tom le Linda chu ngoi ringa donin akyanga wangin Lindai chuan toma chu lom thoshila toma chuan anupui hwal chu kumthum kalta khan cancer wanga thi thu soin chu wanga midang zinga peilo ani thu soya anin fop ta a toma chuan an buaina Rosie lo telvedan a hria thiam lo thu chu soin engtin mutak inzomna an nei ni in in sha ti soya Lindai chuan muturin in chunglam apanta a toma chuan amumanga Rosie amhule a mase Daniel chuan claim te ale thei to wangin ron kai thawa toma thla tu te zinga mi chuan setana le Rosie nen inzomnan lo neya Rose chu jeans chuan an chialo in shiaulian chuan avita kumkhwa tan amut thil tira lo ni tom chuan no pang thon thu an thu alo soya Richard chuan inven himna spell azong halbok toma chuna le thuta ma se ina le chongam to chia lo ni ma se in endik to local don ti she chuak thutin in panangai tho soya an kalkonga chuan Rosie chu mule in ani chuan jeans swal thil ti theini chu achak tul tul thoshila abe chuan an chung ko thisen chuan aven him to lo tur thoshil telbok in chunga toma chu maina luta inen diktu ruang chom hunghala Linda le Richard chu in noya shwain pindan ruaka chuan an luta Richard chuan silai kingin midang chuan inven himna turman ruan keng bebok pindan chungril chu panzelin thoman shita a Richard chuan thu chama jeans chu lo langa Richard chuan shemhuna le turina ti a an kalzela damdoin chung angtak milim inang lo tak tak omna an po ta a Richard chuan ramhuai omti shat na neya Linda chuan milim pakhat chu a una pa liu ka ni ti amutamaya thok le khata to ma chu anung lama tengin milim chuan ron be thut maya liuk chu lo nungin Richard ta be ve ngal bok milim an chut ke nu chuan Richard chuan liuk chu kumtam takal ta a thi to thule chung chu milim mai mai an ni thu soin jeans chu mu nge tum ta ni Daniel chuan tong chu alo la le tringin thil mu chuan ei ta a Richard chuan jeans chu pindan top bera la lo herlai muta a
Rose chu kongka enga muni ber chunga a omaring bok Richard chuan Linda nen jeans chu anlo ti buai lain Rose chu kai tho turin toma chu ashila jeans chuan an spell le man roken chu atang kai lo tholo shila chulai hmuna chuan jeans som pathum lai lo omin anlo beya tom chu pindan pakhat chunga lutin Rose taksa chu muta a ahung na chu hongin Rose fop tur chuan a kun hniama ma se engma athlen lo wang chuan a moi chu ase kaka fop le ta a Rose muya chuan tomathi sena kai bok Rose chu lo thu chhuakin a hoi kwala toma chu pan nain lom thua shila amit mu chu dum ngal vekin a thu shil lok chu thleng dik don te soya tomatan chuan ruah manna nei tho soibok jeans lo tong lai chu Rose chuan anung lama tangina thata tom chu lo lang ve ngalin Rose chu miswala ni tho soya ma se mi khuanga in siamin Rose chu bota de ni Daniel chuan ram huai chu tomate chung ko thisen kaljela telveti achar theita a an chung ko taksa chu ram huai na lo mang tangkai china lo ni ama sabera mu mangan nei phota chumi nuwa dam lo na neu neu nein ram huai ho thu soi chu an hre theita china ni tu mai ram huai an be pop tur ni lo khovel ti setur sakol ani le ni lo an shat lo wangin Rose chuan ram huai dang ho bula chuan an than har ve chep to thule khovel top na chu an thlentir thei chep to thuwa soita a khati zong kha he movie kan in ho tur chu ni e Tom chu thaler mun ni satak hnuaya chuan kelongin akala khum killi nei abulvela manlai milimin a hwal vek hi a mu fu hlola khuma pan nai chuan nula mel thatak lo mu hil reng chu mu a chu nula chu fo tumin an kun hniama ma se taksa chu na tawaka amu manga tanga athan har ma chuan thilmak tak tak a mu a apin dan chung banga chuan chu nula lemzia atar chu kan mu theya alarm ria chuan tho peilowin mut zui le atuma chumini chuan tom chuan milem danga ziak le a thian pa nei thana chuan party a kalpuya soma mase tom chuan lo hniala tom chuan therapist panin chutiang mu manga nei piang chuan mai mi zial ang mai na om thin thu soya ale khabu chhiar pakhata chuan mai mi zialan chuan an om zona ramhuai a thut wang ni in ein ziaka therapist chuan chian kom tama midang zinga chitla tam turin alo shil thungani ma se a hria du zong ani hau lo thung punlama lemzia ka thutlai chona pia lo katangin thoma hria a ma se kol dong chun zomin lawyer pakhatin aron bia a apate a Clive tun nai maya boral chuan tomatan chuan ro alo nu chia renga tom chuan Clive chu ashangai lawa ma se ina mu chuan amu manga amu thin nge in khani ti a hri chuaka Clive ruang chu in bul nai luya chuan an charani ina let le nuin documents bel chu a en fela apate an atana le kha lo nu chia chu mu fuwa le kha chuan tomapi chuan tom le Clive chu in mungai lo turin alo dang tlat ti ein ziaka chu mai ba ka an chung ko a mi pa te chuan an chian keng tel zel ti ein ziak bok tom chuan apartment chu chwa sanin in mun Kaiser Gardens ti cho pan le ta a lekha khan an thla tu te thisen kai ani wangin chu in chunga mun tin chu adu anga ti kwal vek thei thole basement noya pindan ruk om cho lu thian lo thoin ziaka chan neya khar khipani in chu tom chuan a thlenga ma si cha bia nei lo wang chuan a rukin aluta achunga en kwal chuan man lai milim tam tak amu a ruangam pakhatin tom a chu zui zelani in noya chukin tuili kamu a ma se chunglama kongkari hriat wang chuan atlan chhole ngala nula Linda ti mingpu chu mu in ani chuan chuin cha bi chu toma pe a Lindai chuan lekha chu chhiar dila ma se toma chuan a chhiar du chana zo chuan man mo takin Lindai chu chuak ta daya toma chuan muthila tuma amu manga chuan a mei che mu thin bok chu amule a ma se ram noya alo mu to thung toma chu kun hyamin nula chala a fopa chu nula chu lo harta ne an pani chuan an suang to na anom dun ve ve ti anin shetona ma se chu nula chuan atak rama po anom na a in nai wanga lo thang har the ni tho soya aming chu Rose ani thu soin a fo hun nga kin alamu thil reng thu toma chu shila Rose chuan toma chu a fopa toma chu thlan tla phungin a thanghara a che thei haulo achunga chuan thil nung maktak hi aron wak chawa ma se toma chu thanghar le in jing alo ni to a chumini chuan in chu tom chuan endik tirin siam that ngai tam tak om thu shila
toma chuan a endik tu chu achunga omlai takin makti na riaw nei le nei lo zota chuta a endik tu chuan kumkalta chung khan mitam takchin hriat lawa an bo thu le chuina chuan an zon thin thu te ma se mon ni ngai lo thu te chu asoya chuin churin hlel ani zia wanga a hral na man po asan theilo arin thu te soya chumai baka basement a chuan an mu thei chin bak thilin phum ro am thu te soya toma chuan endik tumina chuka light chu a eng theilawa darthlang ma a hriau ang tak lian ve tak he mu a toma chu chhuakin chumi khochan chin chin chana hmuna chuan chuin chungchang chu azot ta a tom chu file pakhat an lo pe a thil chhiar chu alom zong ani lem lo a om chung chu na thutin chhuata chuan atlu thlat topa chumi zan chuan toma chuan Linda mu in apate in achang chu rikota a inzia lu thin ma atang dei to a an chung kota ni thu a mu chuak te shila anei tu ma saber nia an chin chha chu kumsang khazaria somsari paruk khan ni in anei tu ming chu Jacob Kaiser ani thu soin Linda chu thil dang sha ta neem ti in azot tela Linda chuan makti takin lekha akutjak ne na a in an thu soya chu mai ba ka chu ina chuan a unau pa boral thule kumza somne panga chungin mi somnga pathum lai an boral thua soitela Linda chuan chu in chu asang ani ringin toma chu ina thil thleng zon chua atum thu ashila ama nen chuan inzomna nei chuan toma chuan mo aphur tur thua shil tela tom chu na thutin ni khwa shemanglawa Lindai chuan chanpui tu kowatin toma chu doctor nen ashwaya na chok na pe a amo manga rosi mu in toma chu ama chu azalen tu turani tholo shila toma chuan thil ti theina chaktak anei ti ramhoin in a thup chuan a hria a rosi chu toma khovela wak vai ni in rosi chunga an chha chu hli ani ma chu atlan chha ta ngai ni toma ti chung ko thisen in thla chongzel chuan rosi chu kai tho thein kongka zungzung an hong the ni rosi chuan toma chu har turin ti a athang har ngal bok mase Kaiser garden a chuan alo om le der to a Lindai chu lokalin eitura ron ken saka thil khendan te chu Lindai chuan a shilfi a chuin chungchang a chuina ti chu entira a unau pa luka azon mo puya be sei tho shil telbok Lindai chuin wang chuan toma thla tu ti zongzong an boral tho shila toma chuan an chung ko chunga an chia chu hlidan kong a omaringa lekha chu Lindai entira du wangin basement an chuka pathian biak na ni om tak lo om chu Lindai ko mu a shiaulian tak chu akuta chhun palin chu mun chu awa khoya chu vele aronin hong tamaya chu pindan chunga chuan toma chuan le khabu pakhat mu in leherna lemhe akoma lo chuanga Lindai chuan le khabu chu honga chumi chunga thuziak chu klaifa le khathona kutziak nen aloin ang chia chia ni thom sha in chuan tuma ma se thil nung mak tak takin hualin in chunga an zuilota pindan danga lut le in milim an lo om chewa thil nung ho chu chung kara chuan an bironi in atang chuan le khabu pom chungin an tlan chuak thei shama ma se tom chuan kar cha bi lo thlau bo de ya chuti lai chuan kar hi an ma aron ding thuta an lut ta ngalani tom chuan Richard chu mu veta Richard chuan chuin chanchin chu Linda in a soizia wangin to ve re reng atum helaunia ama chu ramhwai lampanga mi thiamani bok Lindai in an pana chuta chuan Lindai chuan ramhwai in chunga atha ala kho chu entira Richard chuan chung ho chu jeans an ni thu soin thil nung mai almanga siam anni in fel take mo swal take mon ni theya nun na nei lo bungrua an chenchil thei thu te chu asoya toma chuan chu ina thil thleng chu shat lo tam tak anei ni ina sha a toma chu dam lo tranin anni chuan in hlataka om chuan athi mai an ring ta ni tom chuan le khabu chu chiara in ni lovin rosin en zok chuan inga muin zomna nei ti ashita a achan chu amumanga khan mu hilzia in chuin chu aminga awm nuwa chau athang harani rosi chuan taksa chu chuin chunga chuan om thu toma chu lo shil to a chuin chung an lakal polo om chun chu basement chau chu ni toma chuan ramhwai ni na in thup asoi lang to ti soi chuan Richard chuan Jordan rama azin trumin chu tiang chu lo shi to ti soya toma chuan rosi taksa kai tho chuan an chia chu hli theringa lekhabua thuin ziak dang zong chu tong le ngai wangin Richard chuan Lindai bial palui Daniel chuan a le theringa Lindai chuan phurlo takin Daniel bula chuan tom le Richard chu shwain Daniel chuan le khabu chu lo ena thuin ziak om zi sha tum chuan a scan ngala atuk zinga chuan in en dik tu khalo kal le in toma zonga milim danglam tak mu in en chian tumin apan naya ma sia rap ema wangin pindan pakhata atlan luta ain chui nok noka khum noya luta chuta chuan ramhwai ni na in thup chuan alo beita ni tom le Linda chungoi ringa donin akyanga wangin Lindai chuan toma chu lom thoshila toma chuan anupui hwal chu kumthum kalta khan cancer wanga thi thu soin
chu wanga midang zinga ompe lo ani thu soya anin fop ta a toma chuan an buaina rosi lo telve dana sha thiam lo thu chu soin engtin mutak inzomna an nei ni in in sha te soya lindai chuan muturin inchung lam apan ta a toma chuan amu manga rosi amhule a mase dinia le chuan tlem te ale thei to wangin ron kai thawa toma thla tu te zinga mi chuan setana le rosi nen inzom nan lo neya ros chu jeans chuan an chialo in shaulian chuan avita kumkhwa tan amut thil tira lo ni tom chuan no pang thon thu an thu lo soya Richard chuan inven himna spell azong halbok toma chuna le thota ma se ina le chongam to chia lo ni ma se in endik to local don ti she chuak thutin in panangai tho soya ankal konga chuan rosi chu mule in ani chuan jin swal thil ti theni chu achak tul tul thoshila abe chuan an chung ko thisen chuan aven him to lo tur thoshil telbok in chunga toma chu mai na luta inen diktu rang chom hunghala Linda le Richard chu in nuaya shwain pindan ruaka chuan an luta Richard chuan silai kingin midang chuan inven himna turman ruan keng vebok pindan chungril chu panzelin thoman shita a Richard chuan thu chama jeans chu lo langa Richard chuan shemhuna le turina ti a an kalzela damdoin chung angtak mili minang lo tak tak omna an po ta a Richard chuan ramhuai omti shatna neya Linda chuan milim pakhat chu a una pa liu ka ni ti amutamaya thok le khata to ma chu anung lama tengin milim chuan ron be thut maya liuk chu lo nungin Richard ta be vengal bok milim an chut ke nu chuan Richard ta chuan liuk chu kumtam takal ta a thi to thule chung chu milim mai mai an ni thu soin jeans chu mu nge tum ta ni Daniel chuan tong chu alo la le ringin thil mu chuan ei ta a Richard chuan jeans chu pindan top bera la lo herlai muta a Ross chu kongka enga muniber chunga a omaring bok Richard chuan Linda nen jeans chu anlo ti buai lain Ross chu kai tho turin toma chu ashila jeans chuan an spell le man roken chu atang kai lo tho lo shila chulai muna chuan jeans som pathum lai lo omin an lo beya tom chu pindan pakhat chunga lutin Ross taksa chu muta a ahung na chu hongin Ross fop tur chuan a kun niama ma se engma athlen lo wang chuan a moi chu ase kaka fop le ta a Rosi muya chuan tomathi sena kai bok Rosi chu lo thu chhuakin a hoi kwala toma chu pan nain lom thua shila amit mu chu dum ngal vekin a thu shil lok chu thleng dik don te soya tomatan chuan ruah manna nei tho soibok jeans lo tong lai chu Ros chuan anung lama tangina thata tom chu lo lang ve ngalin Ros chu miswala ni tho soya ma se me khuanga in siamin Rosi chu bota de ni Daniel chuan ram huai chu tomate chung ko thisen kalzela telveti achar theita a an chung ko taksa chu ram huai na lo mangtang kai china lo ni ama sabera mu mangan nei phota chumi nuwa dam lo na neu nein ram huai ho thu soi chu an she theita china ni tu ma in ram huai an be pop tur ni lo khovel ti setur sakol ani le ni lo an shat lo wangin Rosi chuan ram huai dang ho bula chuan an than har ve chep to thule khovel top